Rom bungriat chang 14 ah hian Pathian thlarau hruai awm apiang te chu Pathian fate an ni si a tih kan hmu kalh mai a. Hei Mizo te hian Pathian thlarau thianghlim pawlna tih te, Pathian thlarau thianghlim hruaina tih te, Pathian aw tih te, Setana aw tih te hi kan thlir hrang thiam lo viau thin niin ka hria a. Pathian thlarau thianghlim pawlna ah reng reng hian za ah 90 hi keimahni tan a ni tih hi kan hriat thar leh ka duh khawp mai a. Pathian thlarau thianghlim chuan mihringte min pawl thin a, thu taka kan awm loh chuan thu taka kan luh theihna turin thu tak chuan bawi a pan thin ang khan kan nuna bawi awmte leh Pathian thlarau thianghlimina a kal tlang thei lo ang chi thil reng reng a hruaina hnuaia kan awm theih lohna ang chi reng reng te min siam that sak a duh thin a, chu chu thu te hla te hmangin min pawl thin a. Hei thuthlung lui hunah te pawh kan hmu a, tin thuthlung thar hunah te pawh kan hmu teuh mai a. Marawh chu helaiah hianin Pathian thlarau thiangin pawlna tam takin kan chet chhuahpui a, Pathian aw kan tia, Pathian thlarau thianghlimin min bia te pawh kan ti fo thin a, amaherawh chu thlarau pawlna ah chuan keimahni tan a ni tih hi kan hriat thar leh a pawimawh hle in ka hria a, tam takin kan chet chhuahpui a, a lang kan ti a, chu chu thenkhat a lo dik loh thin avang te pawhin a ni ang. Mi tam takin mi hlim kan tih leh thlarau mi kan tih chuan ngaihdan chin tawk kan nei tlat tawh mai a ni. Chuvang chuan helaiah hianin keini thlarau mi inti te hian thil hriat sual leh thil hriat pawlh tam tak kan nei hi insiam that a pawimawhin ka hria a. Kan sawi tak ang khanin thlarau thianghlim pawlna ah chuan keimahni tan kan nuna siam that tur awm te min siam that saktu a lo ni fo thin a, chu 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 pawlna Thlarau thianghlim pawlna kan tih hi a ni. Khaile, a dawt leh chuanin Pathian thlarau hruaina, thlarau, Pathian thlarau hruaina han tih laia hi tam tak chuanin kan cho loh leh kan tlin loh, kan phak loh turah kan ngai thin a. Amaherawh chu Rawmbungriat chang 14 ina Pathian thlarau hruai awm apiangte Pathian fate a tih lai phenah hianin thu awihna a tel a ni tih hi kan hriat a ngai a. Thlarau mi, Pathian thlarau A Pathian fate chu i thu awihna hnuaia i intulut te hi an ni tih hi i kan hriat a ngai a. Thlarau hruaina han tih khan eng emaw ri deuh bual emaw i entir emaw han inbin emaw eng emaw deuh bual an lam deuh i ang chi i khatiang kha i ngaihdan tam takin kan nei thin a. I a va rau em te kan tih thin ang kha I khang kha ni lovin i Pathian thlarau hruaina han tih chu a thuawina hnuaia awm te hi a fate chu a hruai theia te hi a fate an ni tih hi kan hriat nawn leh a pawimawh hlein ka hria a. Tin, thlarau i a rau lai kan buaipui danah hi kan fimkhur a ngai hlein ka hria a. I Mizo chuanin thu tisa a channa tak tak, tisa a channa tak tak hma hian kan lo rau khalh fo thin a, kan ro kan lo rau ral leh thin a, thu tisa a channa zawk a, a tisa laia hi i thu tak laia hi i a rau lai ber a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuanin a dawt leh chuanin Pathian aw han tih laia hi i tam takin Setana aw nen hriat hran a har te kan tia, chulai chu i kan sawi duh lai Pakhat a chu ni a, i Pathian aw la hre ngai lo chuanin i Pathian aw leh i Setana aw chu hriat hran a har a, a zawi raih mai a, i te pawh kan han ti fo thin a, amaherawh chu i Pathian aw tak taka kan la hriat ngai loh vang i ni maiah ka ngaihsak a kei chuanin. A chhan chu Pathian aw hi he khawvelah hian tehkhin tur i a awm theiin ka ring lo a, i a chhan chu Pathian aw tluka ring hi i he khawvelah hian a awm dawn em ni aw ka ti thin a. A chhan chu kan nghawng a chin chung lamah hian Setana hian thu a sawi ve thei tlat a. Chu a thusawia chu Pathian aw ang takin kan rilruah thu a sawi thin a, i a zawi a, i zawm pawh a nuam a, min lo thlem keuh keuh thin a. Marawh chu Pathian aw ve leh thung erawh chu ruh Chuk tuah kar zawng zawng te, thling te, hriatna thazam zawng zawng te a fan chhuak vek a, kan heartbeat, kan lungphu zawng zawngah te, kan thlarauah Lalpan thu a sawi thin a ni. Chu chu i a ring em em a, eng ti kawng zawng mahin i tehkhin eng a tehkhin tur hi a awm lo hrim hrim a ni tih laia hi i kan hriat ka duh a. Chu chu Pathian aw tih te, Pathian Thlarau Thianghlim pawlna han tih te, i Pathian Thlarau Thianghlim hruaina han tih te, i mi tam takin a kan hriat pawlh thin lai hi a vei awm in ka hria a, chulai chu i tawi te in i kan sawi ve a ni.